ma se tu na chuan ka tan thil ti nuam reng a om to lova nang hi om lo la chuan ka raw thla po hian he mun hi a chua san to nge yang nang ka thak hlel na wang chawin kala cha mai zo ka ni ma se mo ramdin thil ka ti ta sa hetiang kani tak sia chuan ka chunga hetiang thil rap thak ti tu hi rem lovin ka chu a hau lowang chumi ti thei tur chuan nang hian min puyang tero min pui ro o remna ana thei ang ber pek ka du ani e siraw tha ziak tu bobi koilam e si ka hmangai chia itana ka ti thei zong ka ti ang kanun na hi alin atoranga yani poin ka tlan chelowang min ring ro chuan ithilwa mu chu min hril ta che ka ti chuan noilam melin ameng kun lapa ramdin ke hi khowela mi wan duai berkani ilaka tang chau hian hmangai na dik ka donga nangma hne na tang lo chuan hmangai na ka dong ve lo min hmangai tu kanu in min kalsan nuwa phei chuan ka hring nun hi a hreom ema nang nen kan in tona tang hian kan nun a hlim ve chawani chung ko thil zong in hril ve ka rem lova ibulaka om hun chung toite a khan lungai na lam ringot soi ka du lo thina wangin ka hril ngai lo che ani kha ma se mo ramdin ka chunga thil thalo tak ti tu ka wa mu hian kana zual ngoya ka thi ma aka hun ton zong ai rap thak zok ani hialin ka hria ka pange ani asin engtin nge hetiang thil hi a thlen thei min hring tu ka pange khan min that si a solal ming moi son a bul a zo vek to ani hi heti em hian bul a ti na om theyang ti rin ngai na po ka hrelo kanu nen an in hau po in ka thlawanga hau sam thin kha ani a enge mo thil dik lo tak zonga om nge yang ramdin amakiti ve em ipange hian that che sela engtin ngei ngayang le mi van duai ka vani tak em ati zoi raya kalai natin ka wak hongai tak em amit tui tak ngial po ka hru khul sak thei si lo ril runa takin ka thli reng ringot esi ka hmangai zia chele itana ka in pumpek zia hi hria a enga tinge in chung ko chanchin dik tak chu ka laka i zep reng le zep lo la chuan hetiang thil hi ichunga a thleng hau lowang in nei puya ka som lai che po khan nangma zokin in chung ko lam in la in pe lo ni ai soya wang chawin ka nor lui ngam lo che kha ani a eng ki matlai zo vek to si eng po ni se esi ma kan lak zel dan tur chu i thu ani e chuani pa ni ti chu engtin ngei wa hria chu reng ka ti chuan min mel ki awa zana kanu le pa mu tur chu an thu a in muwak lova nidanga an ti thin dan ang bokin an in hau zui ngala kanu chuan erong ka bol la ya ifanuru mai walu khan engei wati atui botol iken lua khan turi pol sakani mo irap thak le mai ma ni ril ra te ngei han hrai hlum chu mirap thak takini hi ati ri ka hria kapa chuan chan ngai na hrelo angoi reng mai ramdin ka van duai tro min mangai tu ber ni aka hriat kapa in min hrai hluma arap thak ti hian asoi fia zo lo ma se mo kapa anina in ka chunga athil ti man chu a hmungei turani kapa ani awangin ka zu aturani lowang ma se engtin nge ka in puan ti rang ti ro ka hre thiam lovani ramdin ti dan tur han ngai tu avete ati chuan karil ru aboi map mai esi inu ron so adoi ve em ka soi om zia chu thla ti vel hlau chi ani em ti in ka zot leta a huai sente awak lowang thlasang chu hlau ve viau thinin ka hria ati chuan karil ruwa manna ka nei chu a thadon ria win ka hria ani le esi inu bula chuan hlau om te win in lan theyangem i in lan thei chuan i thi dan kim chang police te hna hril turin i tianga chuan i pa chu a report hre wak lowang ti pa chuan an huan monga tuiluan kora atui botol ka chhar chu kala chuaka chuan he hi in bula bok kan da let le anga inu hron chu i chhar tir thungang heng fin fia na nen hian police hne na kal turin i tianga ipa chu an man chuak thei mayang chu thai ti em ka ti chuan alu abu ngata
trongka ero chuan min chang lo esi a thai ti lo chuan ka nor lui mi lo che ania ipa hi tortir kher truli ti lo phei chuan I thutluk na kha ka pom vek ania thlamuang taka I chol theina tur le iril ru ha dam na kha apoimo ber ka ti chuan min mel deuh ko ka ramdin ka pa ani emo tu po ni se ka chunga thil ten om tak ti tu chu ka tur tir nge yang rap thlak tak chuan ka in lan thelom irua man na chu tha ka ti a chu tiang chuan kan ti don nia ati a ke chuan a tha e bottle hi hetakol ain angaya da let le khan a tha jokang a chan chu he bottle hi fin fian a tha tak ani don si a chu wangin inu in olsam taka a mu theinan angaya kan da let le angayang ka ti a niro seram din nangma mu thei reng si ma se khoi thei si lo che om hi a hre om tak zetani ti in ka om zona akut aron ti phara min khoi chuan atlang vek ni mai hian ka hria min khoi fu ani ti reng renga hriat lo esi ka hmangai tak zet che min kalsan lovang tero tharau chau ni to ma la hetia kabula I om ringot po hian ka hlimasin I mel ka mu thei ringot le I o ka hre thei ringot po hi ka tan chuan a hlultuk I thi na amo phurtu kan tortir nuwa po min kalsan lovang tero ka ti a in thiam lo mel zet hian min mel kiau tharau ka ni angin he khovela cheng reng thei ka ni lova ka ti tur ka zo huna chuan ka kalsana ngai don che ani om reng po ni ila kumkhua in kan om dun reng thei lova tharau mai ka ni si a ka ti lom seng don lo che ti ka hria chu wangin kan tan rem ruat na lo thleng hi kan pom mai angai ani nakina ke aya tha kopui tur ila tongle mayang ati chuan soi tur po ka hrelo kana a hre om na satakin min tuam vela katan nun chuan omzia anei lovin ka hria a mani in khongai na in ka khat ani bere e si chuan min khongai mel takin min mel kiawa kan in kom tui bokaniang karum kongkari raka chuan ka hoi chuak wat e si po abo zui ngal kanuron lutin boya I tha em hei thingpuite ka siama I tongin ka hremaya I thian te lo lengan omi moka tia lom thingpui lo in ro phone I hmangem ni aron ti bor bora kanu hi chu nu tha taka tling ve ani keini afa te tana in pezo em ema nu zaidam tak ani lo na in anel om viau o karon kaldon ti pa in ka tho tui tuya karum chu ka chua san zui ve ngal karil ruwa e sibak a om thei me ulova kamel ngai melin kalongai tu le veng thin mani fanu te thaddu khopa padingan rilruchia apu thei mai chumak po ka ti hle a apa amantir nuwa e si chuan min kalsan don chu ani si tuna ri chuan athi na tur viau ma ila atharau nen tal kan la in kom theya chu chuan ka kho harna engemaw chen chumin chhokani ma se min kalbo san huna engtin nge ka omang malle kho har takin ka omanga nunbul ka tan thale don ani ber hi a boya vain bul ro khualum si a vain bul harla izia dewang kanu inati chuan ka har chuak deuh zok mai ni e kholum lutu ka wangin ka thlanban deuh chupa in bul po achak om reng ani ka toel la in bathroom lama ka lut zui ngala ka in bul zo meu chuan khuwa po alo tlai ve hle to zanria kan ei kham chuan e site in lamakal le turin ka in siamol mola ka room ka chua san ma deuh chuan little black dress perfume rimbok chu ka hrele ta AC ilo hnai ti ka hria khoya ngei om ka ti sup ramdin inung loka hi ka ome inu kha aron lang thut sia ka kalbo san mai lo te chuan min mu ve don si a chuan zan ina a thei ram chuan a hnu khoya tangang che ka thei top karon chuang ati a ole itan ke point ka thei top ka chuang ka ti sup mani kalna tur ve ve chu kan panzui ngal ka va thlen chuan khuang alo ri tlang to a in chunga po anlo thanem to khop mai khohar hla sa in kan sudal dala zanda riat vela hruai tu in ban na siam pa in ral na thil pek te a hlana khohar in chu kan bang zui ta ngal
si soyang khan ho ngal mai lovin in chunga chuan kala om khomuang ria in riak tur tlangwal te po mutala hun lo dewa wangin an la ron kal khom le lo chuti lai chuan chung khat lai na le thenom khoweng mitlem te an oma enge mo soin an ti lai chuti lai chuan numa mingi chu po na achuaka enge mo tak a thlen be sein a chu a hnul loka ka chuak zui ve ngal pon rem chang lai a chuan ka zunga ka be se yang nge in numa mingi chu lau tholop plopian an kom thlang lama tangin ron tlan chowa enga tinge ka ti chuan theri thla ka mu ka hlau lutuk khulaya khuana om ti in a tholop plopa a opo a khur dar mai thil soya neem I muringo tami ka ti chuan min thatu I hria soi chuak ro min ti a mel te kha arap thak lutuk ati a hlau hle ti hai rual anilo sikha tha ani mo engtit nge ni thei tu ti nge enga ti nge tun thlenga soi chuak lovai om thei jok I fanwani a engtin nge ni thei ka ti chuan ameng buai nak mai englo tha ani ti ka hrebik lo karin dan ve mai chawani natlok na engma nei silova khatia akal tamai kha enge motaka thlengani karing mai chawani atiba naka ani chuan enga tinge police ne nai report lo atira police ko wat tura lom kati chuan I hriat angin ke chu anu tak kanilova apa in angai love ati tlata wangin kan ko talovani apa thu ka nial ngam silova ati a ke chuan tuna po an la tlai lo asar hula hian police ne na chuan ikal nge turani kati chuan kan pa thu lo chuan ka ngam lowang ati a engma soizui theilovin an thenom nai deute ho tur chu in chunga tangin an ron chuak hloma numa mingi po alut zui ngal karil rute te chuan kan ru manna chu a thok thaviau done kati a in chunga po lut to lovin ka ho zui ve ngalani in ka thlenga ka in thlak mot lai chuan perfume rimbok chu ka hrele ta a ka duwa ti alo nai le ta ti hril hran ka ngai lo zan in chu icha tha ani hmel hle mai ka ti supa ka hnung lama tang chuan rin ain min hlau ibula athil ron soite po kha ka lo hre veke zanina hanmu sela ka chhun zom le anga naktu ka chuan police ne na akal nge yang ati a hoilet vatin a hmel ka en thuaya alo nui vera awa han hmel thatak em khuma chuan ka thu a ka hma ado kana chuan keima min ma chhon zongin a thu ve boka duat min puina awang hian ka lom hle mai biak ka tuma ka biak ma in min hlau lutuk kha atlan cheta dai boxi a ka lom tak zetani ati chuan itana ka ti thei to ka ni kha ti thei ka nei tlem masin ka lo ti ve thuai ramdin ibula char thei ka chak hle mai ma se min hrethiam la ka ti tur poimo zia I hriat vekha kami pahriat to zong zinga min hrethiam ber tu le min hmangai em tu ini nakha alangai reng ti ka hria hei zante po are mai don hadam takin lo omla thilngai tu awak suang che I taksa a chawlu tukang muthil ma tu mang che o naktu ka tangin I hna I tan le to don si a ka kalsan le photang che te in ka oma akut aron da le a chumi hnu chuan aral le riaya abo zui le ta keipo muturin ka in buat sai mola sinen kan in ton dante kalaka a in thlashun thin ziate apa awanga zak taka ha changa hreomati thin ziate me chenun nem le mi poi soilo takani ziate ka ngai tu chuak uara awan duai hle ni in ka hrebok nulat a hretan chautia anu ina boral sana apa po anu thi ma chuan hetiang em hian zu a in na salo nupui danga nei le nu hian aril ru hre om thin wange zu a in tawak waka ngolveya a chuak der to chu ani hi sinun chep tur ziate ka ngai tu a ma khan min lo hril ni se chin fel dan te po a om deuh tur be sei lo le suang tuana po la om chin ngai lo thi na in min thong thuta engkim mai chu abuai nuai ni berin ka hria
Mani fa te nun na lak hial du khop ril ru putur chuan engin nge nor luyang nge afanu chu noksak alo ti viau zok zo na chan hlei theilo ka in zot mai kamutui hle ani ang zan laya po ka harmi lova zing ka harme uchuan ka room chunga ni zunga ron lut sungto bathroom ka mai te phia ka let le chuan ka phone ri ka hria a kalak ma in atop manchia min ron call tu ka en chuan numa mingi ani ka call let vata enge mo thil poimo taka omani ka ring hello ramdin seri thla in ni zana min ti boina salutuk police station ka kallo chuan min ti buai zel don thua soya hetianga thil rap thlak deuh mu reng ai chuan police station lama kal chu a thamma in ka hria voina min kalpui manangem aron ti chuan office kalo tum to a padinga a man lo mi ka ti deuh khera thil omzia hre tho ma ila ka ti lui ve deuh bokani englovania I padinga hi ania karin hlel deuh ber chuwang chuan ania tel chu arem chi alo kan fa te la hi an lano pang ve boxi a min va kalpui man ram la chuka du khop mai aron tinon le a engpo ni se office ka kalphotanga cholte ka handi langa karon phone don chenia ti in phone ka da zui ngal tuk thuan te kan ei kham fel chuan office lama ka kalma sa a kan pu hne na thil omzia te soin cholte ka handil masate te a ani po in min lo phal sak ve mai bok ti chuan numa mingi chu phone in police station lama chuan kan kala a thil hriat zong te chu a soi veka si tui botol kha haron kenga police te kuta a hlan ngal bok police officer min lo dong song tu chuan atira thudi ka je pawangin alo la hau rep zui thil engkim kan ti fel nu chuan kan hole ngala police te po in ma anlak ngal tur thuan soi khuwa atlai deuh to awangin office lama po let to lovin ina ka hotlang ngala kan ruwa manna a hlotling ngei don nia alana wangin kalom ril ru hle sipo alom ve ngei ka ring in ka thlenga kholum uap chur chuan lu atina lek mai kanu ti lo midang zong chu an chuak veka kan thil ton zong chu hril vek thra in ka hria ma se sinen kan in bia in kan in kom thin ti chu soila a oi kher po ka ring chi alo soinge la soiri lo zok thang ti po ka hre thiam chi alo ma se kanu chu engkima min hre thiam thin tu ani a ka soyani chuan apom thiam mayang ti ril ru pu in ka soita veka kanu chuan makati in rap thla ka ti hle mai si thi dan chui chu lova om mai tur keima wangle si tharau wanga riat chu ani turero lom om ati ve hle a chel taka om turin min fui mol mai zana chuan numa mingin chanchin min ron hril mai tura ka ngaya ma nia om falna hun ka nei me lo wangin sipo are wang mai numa mingi chuan min ron phone mai lo wangin keima zokin chanchin zo mai chu tha in ka hria a chungte zong om laya in biak ai chuan ti in ruma ka luta ka lu rual chuan perfume rim tui tak bok kha anam le chem to si ka wa han ngai man che ve enge chanchin ka ti supa ramdin thil kalvel dan hi amak khop mai ka in tur chak tak pol tu kha ka pa emokati mana ma se alo ni haulo kanu ron lalming moi le ka pa fa pa lalrin oma omte aso alo ni renga makati in min thong khop mai kumpo alatling lo no pangchi anga kan lo en son hetiang ti du na thin lunga pu ang ti rin ngai na ka reng lo kanu nen police station a in vakal nu lok khan ka pa chu an mana reife thu an zo fia nuwa po engma soitur a hre silova police ho po an be dong man tre pani ma se police te chuan ka pa thu soi vela tangin omte chu ka ruma alut ve fo ti an hre chuak ta a thu zo fia tan an la tel ve ta ani ti chuan na sataka an dop nuwa a in puang tange nge a ka theri wang hian kan chung kuwa kan in housing hle a kanu le pa phei chu an in hawa piang in ka theri wang ani
chu wang chuan ani hi omlo se chung kwa po kan in ngei ve pha deuh ka ringa a hnok ka tiru hle thin chuan ni khat chu karil ruwa thatro thatla afel mayang ti ringot thi ka ngai tu a chu kan buaina fel ma dan tur ber ni in ka hrebok ti chuan internet lama mi hring ta na tur chak tak siam dan ka ena chu ta dam doi an man ho te chu dora ol sam taka le mai thei alo ni bok nen tur chu ka siam ve ta a ma se hun rei tak chu man na hun rem chang ka mu mai lo ni khat chu tlai lama ka pa in us ruma tui bottle athun khat lai ka mu a ti chuan chu rem chang hle in ka hreta a thi danin rin hlel alo kai dewani po in ka pa jok an ring hlel don ti ka hria a rukin us ruma chuan lutin a in tura dam doi chu ka tel ta ani alo thok tha hle maya a boral zui tamai renga chuan ka pa in rin hlel akai mai tur chu ka ngai ngam le lo deuh fin fiana a omlo nan tui bottle po chu kom thlang lama ka paya engma soi zui a omlo ve moti in ka lom man viau mai ma se sual chu thuplen thei ani lo lan chua hun a omle zel thina ni hi ti in a soya naupang kum som pasari mi chawin hetiang ti na changa hria hi alung chia thlak jok ramdin thil ani turang ani zo vek to a tuna chuan lungai viau emo rilru ti hreom viawin omzia anei to lo kachunga thil rap thlak tak ti tu kan man chuak to a thlamuang takin ka chol thei to ang min ron hruai tu tur an ron kaldona an ron lan huna ka kalbo san che angai ani hi ngai viau che maila tharau le mi hring chu omdun le kumkhua a cheng dun tura siam kan nilova nangma hre thiam tu le mangai tu che nupui thatak nei turin du sakna ka hlan che ati a amit tu ya farfap fap mai isoi dikani esi ke poin ka mangai zia che le ka ngai zia che chu ka soi chu kher ngai lo poin I resa vekin karing ma se kan omdun kumkhua theidon si lo chu wangin thlamuang takin cholla min ron ngai tu lo la nun ha dam takin chol to ang che ka ngai ngotang che ti in kamit tuya tlapur mai a huna thleng don ta ramdin mangtha o lo hlimla lo damang che ka kalange ti na eng phuta aral ria ya abo zuita kalei ro hlu ka hlimna le lomna karil ru zong lu khat thin tu kumkhua a kop pui tura ta na ka thlan fanau choidun pui tura ka suang tu thin chuan he khovela kan om chung zonga in mule ngai to lo turin min chol santa kalunga lenga ka khua ahara ma se pachang takin ka tor ram mangai si kalung len na tele kanat na te chu khua re in min la hnem ve ma na sual hi thuplen thei anilova atopa chuan alang chuak le tho thin ani hi